Hei ram ar ani hi in bulan ron tla ngam khop mai arwalin an oma khuta thlang lampanga khuan khutiang lai ruama khuan adang an oma hei helai hi pakhat chu a rawn thleng chho thui deuh hleka tihian ram ar pa hi nachina ka hmu chinah khan pali bor vel an awma a nu kha pathum vel ka hmu bawk a helaia a pa kan tuna thla kan lak sak hi chu a ngam deuh hleka tlemin a rawn kal hnai deuh ber a thla kan lak sak theih dang ho hi chu khutah a thlangah khuan a ruam thla hei he tiang lai velah khuan an awm ani khulai khuan pakhat a rawn chho a mahsela in englo lamah sawn a biru a a lut phei a kinah hnai deuh hlekah kan kal anga thla kan lak kan tum sin ang helaiin pakhat a rawn chho a thlalak chak kan tum chin ang